pona chua chuan mai tuam na vuatur vualo wanga police ta kutwara thi chu India ram le khovel mun sang sanga soitur anom tanok mai Sripui ain mai tuam lo chu police nun rong deuh tongfu te tan chuan a hlo omjok ni te poin alangane Mexico a leiro chanroa eizong Giovanni Lopez chu meinilia khan maya tuam lo wangin hrena nia lirtheya anin khung tur chu officer pakhatin silai komin achua a mai tuam lo wanga man ani lain mana du lo wanga kuthak ninan soyene achungte chuan Lopez hi police station lama anwangai vena mase damdoi in lama a om thu an lo hrila damdoi na hian arwang chu anwa mutane akea silaya kania arwang anen digna tangin vuak hlumani ti mu chua ani bokane Mexico a hian police te hi an hlo achiain training an nei thalo boka heiwang hian tharum thowa chet an thrat zual nia soitrin ania Lopez athina hian police ta chu mo phurtua mi pui chuan ngain lungoi lo na te po lantir ani nge ne in kharkhip na danan kalpuya mai tuam chu ti nge tura anda mihring dikna chanvo hum haltu te chuan police te tan an nun ron na lantir na rem chang a in honzau pha ninan soya dan bo chia an man te chuan tham na sum an pek thailo chuan kutan tur nge thin tinan soyane police lamin soithiam na chuan Lopez hi tharum thozonga ache ta wangin manania mase Lopez a chung tele mita mutu te ro chuan hei hi thudik ani lo thule mai tuam lo te chu an man thin thu te an soi ve thungane Philippines lama po mai tuam lo mi pakhat chu police ten an ka phlum mia boka hetil hi April thla thleng khania Agusandel Norte khuane damdoi lama thok tu ten mai tuam na vuaturin mi pakhat chu antia mase oi du lovin police te chu avauta zoka aruinia hriatane police officer pakhat chuan inbeng dai tura ati na silai me ponia mai tuam lowahi ka hlum ani zuita ne Philippines a hian rihlo dona tangtoin police te hi an rang hrimhrima an president Rodrigo Duterte phei chuan anrama in kharkhip na an kalpui zom lo te chu police le sipai ten ka phlum thei tura order apek tur thu apuanga chutatanga kar khatpot linglawa nunna chan anom zui tanga lane India ram lama July thla khan Andhra Pradesh a Guntur district a namhnoi hnung dalit mi pakhat Kiran Kumar chu Chirala police ten mai tuamna avolo wang ringotin anwa a hliam turlovin nithum nuwa athi niin achung te chuan ansoya Kiran Kumar hian alua hliam atuarane hetila hian police ta chuan Kiran Kumar hi zu aruin a thian panen baikan ronin phura constable pakhatin aloti din chuan trongkam chetak takin anan khuma constable hian midanga pun nuwa damdoina zuan in ngei ti fiatura hruai antum chu lirthei atangin Kiran Kumar hi azuang thla a chuta chuan hliama neita ninan soive thungane mase Kiran achung te hian thu buai an theluta kholaya mai tuamna avualo wangin vuak le soi sakatok ngei ti mita mutu anombok ninan tar langane Andhra Pradesh Chief Minister phei chuan he thil thleng hi adem thu asoi chuaka thita chung te hna hian cheng nuai som pe ka ni tur thu apuang hal boka he thil thleng hi chui zui ngal niin mipuin lungoi lo na te po an lan tirane mai tuam na vualo nunna chan kherlova in ngai sakna po athleng nual mai Gujarata Jamnagara pa fa chu thana soisak kan lo ni towa hewang hian police pali head constable le constable pathum te chu an hna tanga chol lai lok tir ani nge an soisak te hi Gian Siam Udesi le fapa Nissan te nia doran ngana mayan tuam lo wangin man ania anin hnial buai deuh hnuwa an pa fa hian thana lampan puinin soisak ani chhun zomta ne hethil thenga hian FIR aleng na sakhop mai police lam chuan an pa fa hian duty te kutlo thla ka puin FIR an theluta an pa fa hian kutthla kan ni wangin police te laka FIR an thelut vele bokane Uttar Pradesh lama po mai tuam lo te laka hleilen na wangin mei thla khan home guard pakhat chu a hna tanga chol tir alo ni towa hepa hian mai tuam lova mi pahni pon chuak te chu
rel kong bul kong pui char la ya a in lum tira home guard thian tiang nen halovila an chola piangin a hlap thrin ane harpur biala thil thleng ania home guard hi athil tia hian athiam lo hulhual ne soin police how tu te chuan a hna tangin an chol tir zuita ne Madhya Pradesh lama July thla khan Alirajpur khuwa mai tuam na vualo pakhat chu police officer in na takmain kutatha ka kutwar tu hian bike khala mai tuam na avualo wang hian ti din nin officer hian akong trenin a hlap zuita mi pahnin officer hi an lo pui nge ne kutan thak hi akal an khoi chedewa damdoin lama dalu ngalane Jodhpur lama George Floyd ta chunga thil thleng in thing thrit na nangbok kha a thleng vea reilo te chung chu police pakhatin mai tuam na vualawa pon chuak Mukesh Kumar Prajapat chu a thing thrit nana anun na em chu achan velo thungane pona chuak tura mai tuam na avualo hi athiam lo anitoa Mizorama poisa in choitir manga in remte hi chu nepte alane police te hian kutan thla ka atluto talvel chu chelbena tan pakhatin angonga aron thing thrit nanane police ta soidan chuan Mukesh hi engwanga mai tuam na vualo nge tian zo hnuwa a mai tuam na khabedom na ta na a man chu apot chowa kuthla ka police pakhat chu avauzui ngala thana lama ruayan tum chu tharum nen achazuita ama chelbena tan le invena ta na che niin anin soyane Mukesh hi tharum thoa loche photo ani hrimhrima apa poin kuthak na wangin alaka hian thu buai alo thelu to niin police te chuan antar langane Michigan US lama mai tuam lo kai hnoya hian tharum thona chuakin nunna chan anomboka dorkota an ka hlum tak Soinruis le mi pakhat chu anin hnial buaya sona hian mai tuam lo chu ati buai pa hian alo chua chalane Bauro ka so san deuh hnuwa son hian achemte paile athil herna ken lai chuan avita police an ron thlen hnuwa tharum tho zonga achet zui zela wangle police officer pakhat be tuma wangin ka anizuita damdoina athi ti puana neya amivi kumsomsari pasari mi po hi damdoina dalunin nunna em chu achan lo thung hei hi July thalai hola thleng khanin Michigan hian mai tuamna vua chungchanga dan thar an manran ni tak ani nge dan thar awangin mi pakhat athi ngal der tinane US hian mai tuamna kai hnoya tharum thona hi achuak zeu boka mei tha khan dorakal tur mi pakhat mai tuamna vua lo chuan security guard chu lu aphal sak lo hnuwa alo kap to nge bokane Israel lama po mai tuam lo tuarna tak mai homa kumsomni palimi David Biton chu mai tuam na vualova achua wangin nili chung tanina khungania kuthla kanibok asoidan chuan police officer te hi thatakin adora mase chuan kuta tornero chu adal lem lova a maivel akhem na saviau haniome chumi hnuwa chuan manzui niin nili chung tanina khungane police lam chuan ID card aphor dulo wanga manani thu ansoya mase video atangin ID card phoratum chu officer pakhatin abo thulai alang thungane David chuan min ngaisak antum hrimhrima engwange ka hrelo police kutkat hak tonin ansoya mase thu buai engma kalanei lo tin min man chan hi mai tuamna ka vualo wang chawani tina soyane helmet khum lo wanga tuarna takte po Uttarakhand lamanom Rudrapur khuania mi pakhat phura bike ron khal helmet khum lo chu police ten hanlo ti dinga traffic dan bo chia chungchanga in nialna achuak zuita ne duty pathum zinga pakhat chuan a bike chabi a phoisak loka achala avua saka thi achuak du hle hepa hi damdoina dalu ngalania a hliam hi anaviau nge ne police pathum in nam hnoite hi an hna tanga choltir lai lok kaningala anche dan rong takawang hian mipui chu anlungoi lo viau nge mipui le police te inkara boruak so sang tur chu MLA in avai daite angayane hetila hian Karkalta Khan Uttar Pradesh police te chuan mai tuamna vualo wangin kelan man niin India media rang te chuan an reporta hetil thlenna hi Kanpura Bekonganj khuania
police te hian an lir theya kel an hlang lai video oma mai tuam na vualova kel hi kholaya chuawangin an ruta anei tupa chuan thana lama awa zuita nia tarlana ne kelman tu police zingami chuan pona chuak tur uite po mai tuamna vuatir vek kanitowa kelania wanga mai tuamna vualo bik tur anilowa kanmanta ni tinasoi mase thu soi hi mipuin police te fiam thu thona ta na an manta ka wangin department lam chuan an thlak lea kel nei tu hi police te amuin atlan chia a kel hi police te chuan phurin anei tu hne na hian an pekir le ni antia mai tuam lo na wanga kelman aom lo thu an soi thungane india ram chu kan hetitlat zel